Thirtute inzavain chabai leh vek ule. Tun tumah chuan kan minister te pahnih Pu Bila Chhanzova leh Pu Vanlalhlana thusawi te kan ngaithla leh dawn ang a, hei thu pawimawh leh tha deuh mai an rawn sawi a, ngun deuh khan lo ngaithla ve leh ta ula eng nge kan ngaihdan te comment na lampangah khan kan lo hnutchhiah theuh dawn nia. Extempore speech a ni ber mai lawm le hei. Umm. Vawinia hei Executive Committee neih hnunhun berah khan tawngkam pakhat ka hmang a, chuta kan tawngkam kan tawngkam hman lar em em mai chu kan bai bai chho dawn ta a, amaherawhchu chu kan sawi ve leh duh hrim hrim a. Chief Ministerial Candidate tih kha kan va han sawi rei tak em aw. Amaherawh chu Chief Ministerial Candidate kan tih thin kha vawiini chuan Mizoram Chief Minister a lo ni ta. Kuti beng ang u. Ka kha ti kha ni mai sin. A puak sa pai hi kan nia. Sawi mai tur hi khan an ngah khawp a. Pu Tete ten chhuak rawh chhuak rawh min tih khan khawi lam hawi nge ka kal dawn reng reng ka hre lo a, hei ka rawn kal phei a ni a. Vawinia zpm mipuite kan lo kal khawm a, thil pahnih Bible in a tiang deuhin pathum pawh a ni maithei. Sanghnih 17 August ni 15 ah khan Leiah a chi zpm chi chu kui ṭiah a lo ni a, tui te kan pe a, harsatna tam tak kan tawk a, engmah an ni lovang, Sanghnih 18 inthlan hi an thleng zo lovang, an ke leh mai ang min tiah. Zpm kan khawngaihthlakna chu party dangin min beihna apiang kha kan han awih em em mai thin a. Kan keh dawn a mi tih ringawt te hi zawhna kan zawt thin, min zawt thin a ni. E chutiang a ni lo ve, mi min beihna a ni e kan tiah. Eng emaw chen atang kha chuan party dang min beihna te kha kan hrethiam tan ta a, kan kal zel a, vawinia chuan sawrkar thar hmel a lo lang ta a, Pu Ngurthang velan a hla phuah Nawhreh leh mai a tum rum rum kha a tak a lo chang ta te hi a phuah fuh khawp in ka hria. Tichuan, vawinia a vawikhatna atan kan inthlang dawn a ni a, ropui hle mai hetianga kan han kal khawm hi hei kan hawi re re leh kan meng te hi a fim hle mai a. Helam hi kan en a, min inthlanpuitu tur te niang chu ka tia an lo thu khup mai bawk a, a va han ropui tak em. Party dang inthlang te ni ve ta se, keini ai hian an that bik pawh ka ring lova, kan discipline pawh hi a tha hle a ni. Tichuan, hetia ka rawn kal pah khanin chu chu sawi rawh an lo tia kan sawi lawk mai ange. Mizoramah hian ration card nei nuaih hnih singriat vel kan awm a, chutah, Ration card nei nuaih khat sing khat sang li vel chu card var nei zingah kan la awm a. He zpm sorkar hian uluk takin a ngaihtuah a, duhsak tu neih ve loh avanga dinhmun harsa si, rethei si te tan card var atanga chhuak a, Card pawl emaw, card eng emaw an awm ve theih nan zalenna dar kan vaw ta a ni. DCSO zawng zawng te instruction kan pe vek tawh a, dawr nuam taka awm tur te, mipuiin an harsatna an sawi te pawh tha taka lo dawngsawng turin kan hrilh vek a. Nizan zan rei tawh thleng khan WhatsApp group ah Zpm sorkar mizia te pawh kan la inhrilhfiah a, dawrtu kan neih reng rengin that taka lo dawnsawn tur a ni. Duhsaktu neih ve loh avanga National Food Security hnuaia buhfaia thlawn leh a man tlawm deuha lei thei lo te tumah hmaih an nih ve lohna turin zpm sorkar chuan hma a la a, chuta kan sawi lan kher duh chu zpm party mipui lo kalkhawm te, Card eng leh card pawl a awm mamawh ngawih ngawih te hi party kan inrawlh ve dawn lo. Politics khelh nan kan hmang ve dawn lo. A phu te chauhin an chanvo an chan theih nan zpm chuan hma kan la dawn a. Tin card engah te, card pawlah te dinhmun tha awm thei deuh, mahni kham khawp buhfai lei tur nei thei kan awm a nih chuan mahni thuin card varah ka lo awm ve tawng e tia card varah chhoh tur a ni. Chutiang anga tih tum min rawn phone leh message te ka dawng nual a, ka lawm khawp mai. Zpm vul zel rawh se, ka lawm e. Kan hotu zawm tak te u, in zavai in chibai u le. Mizoramah hian corruption hi a awm a, a then an corrupt a, a then an corrupt lo tih kan hria a. He zpm lo din hian mipui ten beisei nasa tak an nei tih ka hria. Corrupt politician te hi an ning a ni. Chuvangin corruption tel lo sorkar te hi hmuh an duh niin ka hria. Chumi ah chuan kan hotute kut tichak turin theihpa tawpin kei pawh ṭan ka la ve a. He party pawh hi corruption tel loa kal thei a niin ka hria. Sorkar te pawh corruption tel loin a kal theiin ka hria a, chuvangin chutianga hmanraw pakhat ni ve tur chuan kan hotute hnung kan zui a ni a. Tichuan inthlan hma pawhin ka sawi thin a, kei hi mi rethei mi chak lo ka ni a, kan ram ina a mamawh chu corruption tel lo politician niin ka hre si a, politics ah kan hun te kan lo pek ve tak si ah chuan, Corruption hi ka ti miah lo ang tih hi ka rilruin decision ka siam a ni. Ka siamna hmun chu Aizawl Tourist Lodge ah kan pawl tawngtai pawl tena retreat an buatsaihna ah chuan Reverend K Thanzaua hian kan hotupa Pu Lalduhawma hi Pu Duhawm ding rawh le a ti a. Corruption i ti ang em? An ti tawng mai a. Pu Duhawma chuan Pathian hmingin ka ti lo ang tih kha a chhanna a ni. Chute rang chuan keimah pawhin kan hotute hnung zuia corruption a inhnamhnawih lo turin ka rilruin ka siam a. Mipui hma hian ka sawi ang ai hian ka hria. Chuvang chuan inthlan hma khan ka theih ang a tam ka sawi a, vawi 34 vel chu inthlan hma khan mipui hmaah ka sawiin ka hria a, in tawng bat pawh ka duh e, mi chak lo ka nih avangin insawi bat pawh ka duh, chuvangin mipui hmaah ka sawi zel ang ka ti a, tiang chuan ka sawi a. Hei kan hotuten Minister dinhmunah te min han dah ve ta a, kan hotute hian eng department nge i chan duh an ti a, Corruption tel lo a PWD enkawl hi ka chak e ka ti a. Ka chak ang chiah chuan min tih tir a, vawiin thleng hian ka la him dam e, ka lawr pawh corrupt lo e. Tin, corrupt bawlhhlawh taka sorkar kan kalpui lohna turin Pathian hnenah pawh mi tawngtai pui zel turin ka ngen duh bawk cheu a ni. Ka lawm e.